Awle, hmasa in thlir tu te chibei ka buk leh vek chu a, tuitumah chuan hei thil mak tak mai, thinrim thlak tak mai kan ti dawn nge ni a rawn viral leh vak mai a ni a, a pawi vawng vawng viau mai a ni. Tuna kan hmuh lai hi tute nge an ni tih a sawi viau pawh ngai lo ang, Jail a Rosanga, RS a leh host zei tak mai, Mafeli hlawn do te kha a ni a ti hian an in kiss lai thlalak ang kha ti hian an lo edit a, A rawn post a viral chiam mai kha nia a zia lo cher cher viau mai ni. Hei kan hmuh angin an in fawp chiang em em mai a ni. Hei hi a tak ni miah si lo. Mi thenkhat ten a Jail Rosanga leh Mafeli in kiss ang chiah hian an thlalak kha an lo edit kual a ni a. Hei hi a titu hi thuneitu lampang te pawn an chhui mek ni awm tak a ni a. An chhui chhuah pawh a an chhui chhuak har lo tura pawh kan ngai a ni. Hetiang anga A neitute phalna ni miah lo a, an thlalak lo edit a, lo siam danglam te hi a dan phal miah lo a ni a, an khing a nih ngat phei chuan jail ah a an lut dawn a ni tih kha thil chiang sa reng a ni. Engpawh ni se, helai comment pakhat hi kan chhiar lawk ang. AI vang hian kan la buai dawn chauh, thil ni miah lo pawh ni ang chiahin an lantir thei bawk si a, khi ai khian kinah a la ang zel ang. Nunphung an ti buai dawn lutuk. Chuvangin changkanna awm miah lo khawvel hi kan la ngai dawn chauh a ni. Inhung hranga mi tlawh pawh loa nun hman kan la duh dawn. Khawvel duh aiin a changkang tawh lutuk a, ringtute tan pawh rinna ti buai khawpin khawvel hi a changkang zel si a, a buaithlak dawn khawp mai. A rawn ti a, hei hi a thil thui tak a ngaihtuah a ni tih kha chiang reng a ni a, he post, he comment han chhiar ngat phei hi chuan thil tam tak kha rilruah a lang lo thei lo a ni. Helaia rawn sawi ang hian a thil ni miah lo, thil thleng ni miah lo kha ang deuh mai khan a rawn edit a, a rawn post chuai chuai mai a ni a, hei hi a pawi thui viau mai a ni. Heti he thlalak a Jela Rosanga leh host zei tak Mafeli Hlawn do te an in kiss lai anga edit tu, rawn ti viral tu, rawn post mual pho tu hi chu A chung thu chu a rit viau dawn a ni, thil chiang sa reng a ni. Hmanah pawh khan hei Mizo zinga kan zai thiam nei te pawh a ni a, kan film star nei tha te pawh kan actor te a kan actress te pawh a ni. Khatiang chi mi pangai chung lam kan tih ang chi te an thlalak lo edit a, a saruak ngial ngan lutuk ang chi te pawh awm nuk tawh mai a ni a, hei hi Mizoram ah chang a ni lo a, khawvel ah phei chuan a thleng tam viau tawh a ni. Amaherawh chu ram dang kan tih hei foreign kan tih ang chi ah te chuan lo thleng pawh ni se, A hei chu ngaia kan la nei a ni a, heti anga kan milar te a bik takin RS a ngat phei chu an ti mual pho hliah hliah a ni tih kha a chiang reng a ni a, chutiang bawk chuanin Uma Feli kan host zei em em mai pawh hi a an ti mual pho viau a ni tih kha thil chiang sa reng a ni bawk a ni. Chuvangin a hetiang thlalak lo edit a, a neitute hriatpuina pawh tel lo chu mai piah lamah zahthlak bawk si a, an lo edit a a rawn post mual pho avang hian eng thu buai nge an awrh dawn, pawisa engzat nge an chawi dawn tih te pawh hi a hre chiang chin tan chuanin a tam viau bawk a ni. Chuan helai comment pakhat hi kan en leh lawk ang. A va tul lo thin a aw, in ngaisang a nih chuan ngaisang mai thin teh u. Hetiang thlalak a tak pawh ni lo vang hian case an file a nih vaih chuan a pawi khawp ang. Ka unau nu emaw ka chhungte chu ni sela chuan ka ngawi hauh lo ang le. A rawn ti a, hei hi a dik cher cher viau a ni. Helai rawn sawi ang hian RS a Jailer Rosanga maw a Mafeli amaw hian case an file a nih vaih chuanin a titu a post tu hi chu rei lo te ah cyber crime lampang te pawn an chhui chhuak nghal dawn a ni tih kha thil chiang sa reng a ni a, a a zia lo viau a ni. Natinan a mi thenkhat rin danah chuan haters Jailer Rosanga leh Mafeli hawtu hrim hrim a mualpho sela tia a duhthusam fo thin ho te. Jailer Rosanga hi hmeichhe hoin an star sia ka hne tawh a ni, mual pho sela tia a lo duh ngawih ngawih te thil tih kha a ni tih kha a chiang reng a ni. Eng pawh ni sela thuneitu lampang ten an chhui mek a ni a, a Mizo nge a nih pawh rinawm a ni. Heti anga a kan milar te mai piah lamah Mafeli ngat phei chu nula hmel tha leh invawng tak mai, Kristian tha em em mai a ni a, heti anga a social media a mual pho zawnga an han ti chhuak ngat phei hi chu an rilru pawh kha a na viau dawn a ni tih kha a chiang reng a ni. Hei Jail Rosanga phei chu vawiin ni thlengin Youth Icon intihsiakna a zawh atang pawh khan a la awl hman meuh lo a ni a, chutiang khawp chuan a district hrang hrangah concert in an la buai mek a ni. Khatiang a nih laiah khan hetiang anga anmahni hawtu, anmahni it siktu kan ti dawn nge ni? A khatiang ho thil tih a ni tih chiang reng mai a ni a, hetiang anga a mualpho zawnga a Facebook te WhatsApp ah te pawh viral leh viau tawh a ni. Hetiang anga thlalak edit danglam a rawn post vak mai hi a a zia lo hle mai a, a thin a rim thlak hle a ni. Jail Rosanga RS a fans te phei kha chuan lungawi lo viau mai a ni a, a nih nih kan ni mai ang an ti hial kha a ni a, chutiang khawp chuan an thinrim viau tawh a ni. RS a fans chang a ni lo a, Mafeli kan host zei em em mai. Ani pawh hianin a chilhtute, duhtute, duhsaktute pawh kha tam tak a nei nuk tawh a ni. Khatiang thleng khan an sosang hle mai a ni, an thinrim chur chur a ni. Chuvangin hetiang anga lo post mual photu te chung hi chu a pik viau dawn a ni tih kha a thil chiang reng a ni. A thuneitu lampang te pawh hian rek chhuak vat sela kan duh ngawih ngawih a ni. Chuan tuna kan hmuh lai hi a jail a rosanga kha a ni a, hei hi a pawimawh viau mai a, kan chhiar leh ang. Mami District Sweep Ambassador ah jail rosanga ruat a ni. A rawn ti kulh mai a ni a, a ropui vawng vawng a ni. Engpawh ni se, jail rosanga hi a tam takin a lar hi a reh mai dawn. Hla thar a nei bawk si lo a, a vak kual a vak kual ringawt mai a. Hetiang a nih chuan rei lo te ah a lar hi a reh dawn a ni. An tih kha a ni a, kha chu a kan sawi zui viau lo ang. Amaherawh chu jail rosanga hi hniam lam ai chuan san lam a pan telh telh tih loh thei ni lo a ni. Zalen News, November ni nga, Vote thlak kawnga mipuite kaihruai leh zirtirna beihpui, Systematic Voters Education and Electoral Participation, SWEEP, Mamit District Ambassador atan Youth Icon Sani 24 Top 5 Jail Rosanga tuidam chu ruat a ni. A rawn ti kulh mai a ni a, hei hi a Zalen News in a rawn tarlan kha a ni a, a Jail Rosanga kan lawmpui viau a ni. Chuan a nichina kan sawi ang khan Jail Rosanga RS a hi a lar tel tel mai a ni a, hetiang anga Mizoram Mizo mipui zingah Zo hnahthlak unaute zingah hian Jail Rosanga anga lar chak kan ti dawn nge ni, mi tam takin an at chil hi an tam viau lo ang tih loh theih a ni lo bawk a ni. Tam takin a Pu Vanlalsailo an en teh khin a, khang pawh a awm chho viau mai a ni a, engpawh ni se Jail Rosanga RS a kan lawmpui zel a, a kal zel na tura pawh duhsakna sang ber kan hlan tak zet a ni. Kan sir zel ang. District Bawrhsap Jacob Lalawmpuia hoin Sweep Ambassador ruatna hi nimin khan DC Bangla ah hman a ni. Bawrhsap chuan Tuidam tlangval Jail Rosanga Youth Icon 2024 a mipui lawm hlawh taka a rawn invawrh chho thei chu a lawmpui thu sawiin a kal leh zelna tura duhsakna hlan a, mipuite duhrawn a nih ang taka a tha zawnga hmahruaitu ni turin a chah bawk. Mamit District huapa sawrkar hmalakna hrang hrangah thawhpuiah sawmin hmalatu leh hmahruaitu Ambassador atan ruat chhoh zel tum a nih thu a sawi bawk. Additional DC. Caroline LB Khiangte chuan Mamit Deputy Commissioner Office aiawhin lawmpuina pawisa fai Jail Rosang hnenah hian a hlan bawk a ni. A rawn ti kulh mai a ni a, engpawh ni se a Jail Rosanga hi mipui icon a ni, a rawn ti hial mai kha a ni a, hei a takin kan hmu chho mek a ni. Chuvangin Jail Rosanga RS a ani pawh hi a Pathianin mal a sawm tih lo theih a ni lo bawk a, tikhan Youth Icon ah te pawh a pawisa dawn te pawh mi harsa te tan a pe chhuak hial mai kha a ni a, chu chu Pathianin mal a sawm let mawlh mawlh a ni tih hi a lang chiang reng a ni. Jail Rosanga, a kal zelna tura duhsana sang ber kan hlan tak zet che a ni.